ram hnuai pik tak kara Jeff mangang memin alo tlan cheme ka in palthlu in alum deuh rap rapa a hliam awang chuan tlan che thei zia zang ani to lo chau tak chungin awak trok troka chuta maikor wa pathum pin-up girl scarecrow le dollface ten an lo hual beta scarecrow an hrai puin Jeff chu a chek hlum ta ni maya le abial pa rain ten kumnga anin zui to na lom turin Portland an lo pan me ka kong la ka chuan pengko in no porna tur restaurant tan zonga tlan lak lo lai chuan in fo deuh zuai an han tuma ma se motor pakhat an sut pha trep rain hian asma anei awangin a inhaler a hip wata an tlan le zel nu chuan an phone signal aron bo deuh thuta ril runuam zan lovin malaman pan zel Origo ram chunga kholian vaklo pakhat Venus an thleng hlola restaurant an mu masak bera an dingal dor chunga chuan an ti chu nu pa lo chol ve ten an lo shepa a mei chia jok chuan keini pon kanin nei cham kan lom ve don sin an ti chuan maya in ngai zong ringot an lani thu alo soya anin no puar nu chuan kal le ngal meyan tuma banga mibo an tar chu Jeff khani in an han zo chian chuan waitress in abo ma lok khan heta hian aron chola sin halo tia maya ten an chua san an motor start an han tum chu anung thei reng lova rainan a self tria lai chuan Venus khua mechanic Rudy aron lang hlol ka garasa ron kalula kalo siamang cheu atia mel shiat an nei box si lo nen an pan taringot mai Rudy chuan an motor chu check velin alternator a chiat thu le a thar dealer ne na tanga leyangai thu soya doranin khar to wangin naktu ka chia ka siam thayang alati zui riana turan zon mayanga ya Rudy an han zo chuan hotel te chu siam that me kani wangin an khar ri thu halo soile zela waitress khan han riana tur mun cabin a hriat thu ron chilin anei tu chu sapel thin niin rama aria chhualai ni ma se kalobiak sakang cheu atia rain ril ru abuai le mechanic Rudy chu an motor ti chia an pu le thina ma se maya in beng dai turatin Rudy nena naktu ka min siam that sak thei chuan halomom ngotang atitani waitress chuan cabin omna chuan ka hruayang cheu tin a ho kong thawani thu soya chuti lai chuan mi pano pang pati hian lekha ron pe in mi sual an ni le ni lo han lo zot rainan alo fiam zui hrepa no pang te chuan ngoi rengin an kalsan hemi hnu hian waitress chuan awathla tange nge a ram hnuaya in hlui ve to taka hruain pona chabi chu an la an riana tur muna chuan an lut ta ni in chung chu alo phui sui rau phia na maya in hotel a in anuam dai zo kalom an ti vela ma se rainan fritza biar da an tum chuan alo reng lova in nei tu jo number le khatea alo in tar lo mai maya chuan a khol ngala fritz siam thaturin tuemo iron tir thayang em tin ril hemi hnu hian bathlara ram hnoi mun re ema chuan in ngeng rialin an thuduna rainan maya chu apom lu deuh nola anin kwa vel lai chuan kongkhar ki deuh bur thom sia in an phu deuh zok kongka chu an wa honga mei cheno pang pakhat thim thama alo ding reng mai chunu chuan tamara azon thu shilin rainan kan va sengai lo ve alo tia thim thama chuan reilo te ding khomuangin akal san tani an mani chia ram hnuaya oman ni wangin rain ngai a thazan lova mei cheno pangchu abozui ngal mak mai boxi hemi hnu hian thuthleng saya mudunin an mahun turte an soidun vela maya in ikianga omreng ka du to ni tin an hlim du hle
raina thoha aron chuak thuta maya in motora khan a inhaler an thei hil ti a hre chuak rainan atel lo chuan kamu thei lawang tiin pona bike an da chu kho chung lu nan man maya tuma ei tur karon honang che tiin akal san ta ni hemi nu hian maya ama chia omin a thian nu nen video callin an loin bia chuta thom a hretatlat mai a phone chu dain kongka puilam apan pheya kepen thom a hrele ta raine motiin han kovel ma se are tlok boxi chuta kongka chu an ron tiribur bura maya chu lau thon nana men lovin aron man ngal lau chung chuin abi deka nichina ronkal mei chenau pangkha alo ni reng mai maya chuan athil soi ngai thla in tamara ka hmudu aron tilea maya in okidam takin imi soi chu heta hian a omlo tin a changa ma se a soi ngai soin kongka aron chum le bur in beng dai tura an ti velai chuan tuemo a hnung loka chuan aron kal phewua ya in chunga chuan midang an om ve tlat mai maya in akal san thom a hriat nu chuan ngai thalo rutak chungin biara in sana dokan an en chuan nichin loka a phone man kha alo om to hau lo apia loka le khaburem na chuan awa hmuwa engtia heta lo om dai thei nge tia angai to rau lain pona zai rat thom a shazui a hlau thong chuan raina khol wata ma se voicemail a alut zel boxi athil ton mek chu a soimol mola lau chungin ronti boy reng tu chu tunge ani hriat chian ngei atuma pona an chhuah chuan tuma a hmu boxi lo in chunga lut lea aril ru ti zang khainan trip azutaringot mai heti la hian rain khan khwa lo thleng to a garasa a motora inhaler chu lavatin rudi aron langhlol mechanic chuan misual ron lut ruemo kati man che sin alo tia rainan ngai dam dilin akal san le ngal dora ading koya restaurant ta nupa te kha lom vein rain an en du hle maya khan aril ru lak pen nan piano alo tuma nung lama thom a hrele thut an le hoi chuan tuma a hmu box si lova ril nuam lo deuh chungin piano chu atum lea ahnung loka chuan mi pakhat mai korwa scarecrow khan uluk in athil play chu alo ngai thlareng mai hemi nu hian maya chu ain bual sara en thlazui zelin maya in thom an hriat chuan alo bibo man chumi nu chuan karen aron thim thuta maya chu an thlen na kabin tri bai om zeta chuan ama in avei kwal taruk ruk mai in chunga chuan thoma hredeu reng le ngala an hmel hmu tur a om si lo maya chuan karen tian le tumin cut out an enfia vela chuta le no telem mai korwa doll face kha atok deu thut ranglu tukin in chunga tlan chho ngala store room a abi rutani hemi nu hian alam ron pan thoma hria akhur nasa hle chuta kongka ron hongin rain ani ti an hmu chuan alo kwa deuh chunga aom lo hlana athil ton zong a hril veka rain chuan tong thlamuanin current ta siam thangal an pia loka thalak in tar chu ako hmuwa I kai dewa wangin thili musual mai ani rain chuan atia maya hlau thong zual a re don chia tin kongka kik thom an chele tatlat mai rain chuan thinrim takin kongka awa hong thruaya mei cheno pangkhan ral khata tangin alo thlir reng enge idua tin apan phei loka chunu chu lotlan chewatin rainan minron ti boile chuan police kan shil don nia tin maya shil hemi nu hian athil hon chu an eiduna maya in abial pa thil ei tifar na salutuk chu alo nui vela ma se in chungan hanen nak chuan arpui thi alo in khai reng chuni in maya tre teng tunga kongka le tukver an kalngal sok chuta tuimo hian kongka pui hreipuin aron che kak hoka
an pahnih chuan inchung lama tlan chhovin rooma an bi ruta ni kongka chu dawhkanin an dang sausawa in hnuaiah chuan scarecrow kha a hreipui nen a rawn lut taruau mai dollface kha inchung atanga rawn chhuk thlain pinup girlin piano a lo play ve boka scarecrow an inchung lam a pan chho zui chuta maya te bi rukna pindan kongkhar a chek sia sia maya chuan an thingei don to angain a trap na sa hle an pahnih chuan uluk takin scarecrow chuan a ena a kal san zui an thomare hnu chuan miya te chu in hnuaiah film khur takin an chuak thladuna rainan a phone an en nak chuan a screen lo khivekin smiley face lem alo in ziak kula maya phone ero an muzo velo anom na hun chu bike khan tlan chua san mayan tuma chuta aron la puak dar vek zui in chunga chuan kir lein anin ven na tur man ruwa an dap ngal ruwa ya maya in cabin nei tu hi sapel thina ni ti waitress soikha a hre chuak zoka ina hian silai a hnut chia nge ya ring heti lai hian scarecrow le pinup girl te kha an ron lut le towa ruwa man na thatak an nei angai ti an hria airvent ta tang chuan in hnuai an paw theia film khur taka bokwakin chunglama thom an lo nei ve reng boka chuta maya in perek abeng pal tahlau mai ana tilu tuk chu a tre chuak man tre pa rainan thom dim sham turin alo hril pinup girl khan an thom alo hre mana chemsol tak kengin in chunga chuan a vei deuh thau thawa piano a play le rainan a bial nu kut chu tuam sakin in hnuai atang chuan an chuak theia a pia luka in te chu an pana rainan a inhaler ala thlau zui buk te chung chu a thim ema maya in lighter an talal chuan an bul loka pinup girl kha alo om reng ma se engtin ma ati boilawa maya te chuan hreipui an muhlau rain chuan a bial nu kentirin inchung lama silaya hanzong lea chuta le pinup girl chu ronin lanin tukvera tang chuan scarecrow an maya aron rek bet zuya rainan silai ron met puak dur mai scarecrow te an tlan chhewata maya te pon in te chu an chua san ve ngal kabin omna lama chuan misual te chu an ve pheidan dana bathara thom hria in rain chuan avakap sia ma se an hanen chian nak chuan mai kor alo wa ve reng lo ahman ro in chopatang chuan chupa chu cabin nei tu pa jo an frit siam thatu ra ron kalani ti an hrethiam ngala rai nain thiam lo tak zetani a motor chabi chula in a chunga phone alo om hlawa maya in police call atum lai chuan pinup girl khan brikin motor dar thalang aron vom ke chuai tlan chua tuma anin herkwal chu scarecrow an a motorin aron suzuya thingkunga anor bet taran mai maya chu tukver ke tang chuan a chuak theia ma se motorin raina ke achil bet tlat abial nu hna chuan I thei lai hian tlan chhebat ro ati tuara hre tak chungin maya chuan a tlan chiat san mayangai scarecrow an motor chu hreipui nen aron bei zuya rainan loka ve sia sein a thoma re zui ake chu har satakin a phoi chuak theia winsil a tlo chiat nu chuan car chu a chua san thei ram bai deuh sui chungin a bial nu tlan chiat na lam chu a pan ding ngala maya kha ram hnuai re takara tlan zelin dollface hin alo zui renga a hriat chua hnu chuan nimbuk kara a bi ruwat a omna chu uluk fashion hian dollface chuan a en wanga a kalsan maya chuan thodep tep chungin police a khola signal a chiat mawangin cabin omna kha a soi man ram man mo takin atlan chelia a chol hadam lai chuan a hnung loka dollface a loading reng toa maya chu a vot hlutop
heti lai hian rainan abial nu alo la zong char chara inhaler apai to box si lo nen a thoha aron chuak zuya thutha dam pa in bottle ruak a hip deuh kok maya zongin malam pan chuan akal lea pinap ga lava muhlol alua silaya tinin ichem kha da thangal ro khonge maya ati tuara ma se enga ma athu soi alo ngai saklo akap man trap tin scarecrow aron langa rain chu aron khong thluve ta ni aron har chuat chuan kebina khan maya nen phuar be in an lo oma miswal pathum te chu han ma an lo ding thrap an thingei to do na nga in rainan abial nu hne na chuan pasalatan min duem atia maya in o te reng mai tia lo changin an mit tuya thladun zoi chuta pinap galin rain chu adula aron vit sia maya lung chetakin alo trap char scarecrow an rain chu atlo let topa athi sen hak borin rain achat thazui ta ni maya chuan engwangin nge heng thil hi kan chunga inti ti swal kan neyam ni mitui tla zoi chungin atia pinap gal chuan ongai na tomlo zet hian heta inom wangani ti ringotina chang chuta scarecrow an maya chu avit velea thlo thal topin an pathum chuan an din hual thrap ral khata police siren ruai an hrezuya an thil ti tum ber an puitlin man lo motorin chulai hmun chu an chhuah san ngalani maya chu adam chuak hlawa police ten damdo ina hruain zanlaya aron tho chhuah chuan abul loka scarecrow alo ve reng mai